Le. Ka hming chu Lydia Larat Philip Punte a ni e. Chuanin ka thil sawi lo chu maw? A nu na chin a i sawi ang khan maw? Kan milar te hian kawr man tlawm leh second hand hi uar te hi uar se maw? An uar sa nih pawn maw? Sawi lang tam se. A chhan chu kawr branded man to deuh te hi in hau chuan maw? Tihian thalai leh tleirawl ho te hian maw? An copy zel sia. Tihian mite ram hi maw? An hausa tiraw? Chuan kan ram hi kan la thei kan la thei a. Umm dik chiah. Aw chuanin tian sarkar atang ringawt a maw kan ram siam that tum lovin tum lovin maw kan incheina hmang hian kan economy siam that tum ila that ka ring. Dik chiah. Tuna ka kawr hak mek mek lai pawh hi maw tian kum 20 a ni lo sawmcheng 20 man a ni a maw mahse hei pawi ti lem lovin hak hi nuam theuh a maw. A ka hriam chuang loh tiraw. Aw. Fai se. Tinge le second hand a awm tho a nalh bawk si tiraw. Umm. Tha bawk si. Dik chiah. I happy mah mah mai kha. Aw. A fai chuan a tha a ni mai tiraw. Fai fai vel chuan a tha. Chuan fai se mahni inhmeh kha thlang thiam bawk ila. Mahse to lutuk suh se. Umm to lo se. Umm a dik chiah. To to deuh deuh hak a. Engmah nei lo kha tha lo zawk tawh. Tlawm deuh deuh pawh kha mawi tho a, chuvang chuan tlawm deuh kha hak kha pawi reng reng lo aw. Chuan sawi tur dang ila nei em? Ai ka nei ka nei lova han duh tak mai ang aw. Bye bye ule.